thuruk puang turin a in la rem ni ziak tu arlal chanchin moya kholai lung kan ngai thlak ma a kan soidu chu pati ti thiam chuan phua chop ngal ngat po in ngai nom takin ti tian vor thiam thin tat maya han chui chiang tak tak turin heta tel ve an ming lang te an boral to hlom bok sia chu wangin thu dik zik tlua ka ngaya lo lamaram trang hau lovin ngai thlak dan tokin lo thiam don nia tin ti dan tlang lon zuin ka first person mangin soi mai la tha ome mani to karil rulian le lulul ve tok tak lo om zia po remu mal mang lo kani ve a salian tham deuh ka phei chu nei hau ma suila ka thin lung khau tak lo nei lo ke pui ang maya lung lian tia mi ten ka chan chin an sep der ve na thin hi phur chua zo ka tum ema wangin kain da niam lo hle pasal thate nau deuh mi in sakhi pasal tha tia an suyang chi te phei chu khu tak niam taka ka da ani engemoni khuwa a titi phungleng soi chang an zol pui bola min han bol ve lek phei hi chuan ka thinarim lurzel chutiang taka mi in ti chal ngeng tana fam chu chhun eng ani emo zan thim mani emo ram hnuai po ni se ke ma chuan danglam na vak om lova ngopik le cha tak hnuaya ram wa sapel pa a nun chan han zirvel te chu ka thil thlak le le nuam ti berani thung thla le huai ti vel phei hi chu ka ring lo mai ni lovin ka hlau lo hul huala mi nan soini khuwa te hian om tak tak sela thiana siam hiala sin ka du ti in fiam thu in kapak liam sak vel mai thin nima sela voi kha chu thil mak tak mai ka tong ve tatlat maya chu chuan kanun phung po ati khailak rei ve hle mai ka hlawe phei chu ka ti hau lo na in ka ngai dane ro chu thui vak lo ka so son pha ve deuh hele lunga hian thil makhi chu alo om ve chiang ani mo ti ngai dan te po ka nei pha ve ta rum mai ani chu thil ka ton la chu alo in tran na po dam lai thla an ti fo kanui po ti za phalo khopa ka ngai ho lam achin puwa ka oi du ngai lo atangin ani tlat mai le ngala mi ring te hriat thiam phak lo thil makhi chu alo om ve nge ani ma na tum kha chu karam wa ka khuwa afur to awangin a thloka an thloka ni ngot lo chuan ke kal eng ma in hnu ma hnu chelowa an chet son thelo na tur khopa le ni phun lai ani ma se mak deuh mai in ka sangal hnu chui lai fia tak mai chu ka hlo min ta der maya chutia angai na hrelowa makti taka ka hoi mai lai chuan me chemang ang tre thom ka heta thut mai karil ru te chuan e khai to sual tok tran pui ngai in omani mo katia kasilai ak try in ka chem pui ka phora thom lo chona lam nia ka hriat pan chuan ka tlan phei tangal buan mai nima sela thui fe ka tlan nuwa po chuan eng ma ka va muta silowa mang ang aw rol ka hriat la chu dota niange ti mai turina re tamak mai bok si chutia engemo chen ngai changa kan ngale wang nu chuan there takin na re ta vong maya ka beng chari mai le kani don hi ti in ka ban san ta ani chutia ka lo cham tak sia chuan pachangram chuak ve meu kunlonga ho top aya ti in hruizi khe ho zai ka rel ta ka hruizi khe chu khuwa ka lo hoi lem lo nen tum ain ka tlai tatlat mai ka du to ka nga meu chuan kola nia pilani ruai to maya ti chuan ho turin ka in tin tua ta ani tin chu ba ka tlai te chu ka ti than lo ani lem lo bok nen chung te pon min ngai tua avakin ka ring bik lo hemi truma karam chuan hi a hnai chelem lo boka khodai ka thlen meu chuan thim mul ani chho tan der to a chunglam panga arsi po mu tora om phau to a khonge in thlen chuan no pangin min lo bo buai le chen om sia hadam dewa thlena try meizuk siam pain kan chol lekte ang ti in thut mun karem ngala meizuk te chu siamin ka pak ta wang mai ma se rei po kala thut ma ka meizuk lai aza ve em po kala zuk ral ma chuan ka pia thingkung chu in soi deuh hluo hian ka ria ka wa hoi phenak chuan azara chuan nula pakhat hi min hnung chhon zong in lo thu wang mai atu chu ni mai che chu ni mo tunang huna khodai thingkunga lo lon ta mai chu ino hlum te hi atumani mayang ka ti khoi nge ka thul tir thei tak lo da che in tiril ru chungin ka va panta chutia ka va panta ka chuan ron hoi pheya
กันเวงป้าร่างเลียนฟันูไอโซลาเลขจิระอมข้านี่ตีกว่าเฮ็ดให้ไหมอันนี้ปุยโรหิวันละมาโลโหชวนิโดนฮิอากัติริลรู้ไหมมายะมาเชกัดเห็นเพมาจวนมันโมเดวินทิ้งกูงตังจวนฉุกจดจดตักคนลำปันนินัดล้านตันุลไหมเกียโปจวนเองนี่ก็เรียดแต่เร่งนี่ก็เวตังงานลัวมายะมาเชขดชุงลุโดนหายจวนไกไงตัวฟิล์มตาจุดที่อาปัจจังติลเรียลรูปโตสีนุลาเนน่าหันอินทูร์ตังเงียนไม่จูมีอินมินโลมูอินปงสวลตุมาเตเร็วมินง่ายพลังที่ยังไงตัวจุงอินกระดินสันตานี่มาเชจูนุลาจวนอันอินลำปันตะโลจวนทานมัวลำจูอปันตัดลัดมายะจุงหุนลายจวนเมเชียจูสวยโลมีปะตั้มตักปอินทานมัวจวนทรีอินจานที่มาเล็กเพจจวนจูลตบโคกับพวกปุ่มเปลลานันจงรามทรีนจุดเดียอันนี้นุลาปุยลิงตะกัดเชียร์ทำโปลันนิโลเลงงาลินันปันตะไมจูเรทียมโลวินมักกะติคบมายะกังไอเตโปทะโลรูเวียวไหมมาติลงจูโมตีอินลำปันินกะโหสันตาอินกัดเลนะทิ้งปุยเตอินักกะหาเตดำเดวนูจวนกันนูโจเอมินเสียมสักจุกิลินกะจันตาบาร์ทุมเวลบากะลาบาร์มันเคร์อมโลเวกันตลังวาลนุลาริมาเลงสวกจูโลตลานโหอินป้าตูนลกขานปุรังเลนะฟันูไอโซลาโบราลนิโอเมจานินอันรอนพูดโชงาลโดนะเก็บพวกกัดไลวาร์เวียงายังอรอนติลูดบอร์มายะจูทูกันเรียจูมักกะติดลงงานยังอันตุยหอบตุมักกะทิรเฟียนเล็กไลจูกัดเขาริบอลไหมหันโอยโลสักงดจีลาจูอันนี้เดอร์ไหมสิโลข้าฮิฮัลโหลอมตักกังะเกียนจูกับมวยมอนิโดนเลตีอินกังไอตัวนั้นสัตมายะจุตากับฟ้าป่าจุกหันโจจียงะอันนุกจ้าหุ่นนิอมเวลอาศัยจูทิ้งปุยอินักทุธาดำเวลไลนิเมลซีท้าตักนิโลวินดำไลท้าฮิอโลอมังะจูจกจุกับมัวนี่เล็กโดนจูติริรุจุงินกัจโจเอจุกับชุนซอมเลตาโจเอขมาเองโมเจนกัทุดมวนเลนูจวนนักตูกละมาหุ่นนั่นละอมาโลโมเลตักซาโลจ้าบกเนนมิที่อินละมาโปลังรีโลไหมเตียงกันตลังวาลัดไลวาร์ดอนทูขโมตีอินกัมุตาจุดที่อากัมุตาจูมุฮิลงาลินมุมังมักเดียวไม่กะโลมังะชุนละมาการัมวาขมังพันินสังหลนูกะโลชุยเลียเองโมเจนกัชุยนูจวนสังหลจูกับมุตาที่จวนพูดตักไม่อินกัสิไลจูกับโกกิยากันช่วงกัดตุมินนัดเจงกันเกางาลรับปะมาเชกับเมเปอร์โดนไลตักินจูสังหลจูปุรังลินะฟันัวจนรอนจังตัดลัดไหมกับตาไม่โลจวนงไงนักเรโลตักินกะเอ็นตาเริงมายะเองโมนิสอยตุมินักกาอังจวาวมาเชสอยมาอินกัมุฮิลจูกะฮาร์ตัลลอลมายะขัวอลาวาร์จียงเจียโลนาอินมุทิลน้ำมันวักตักอมโตจวงกะเรียนโลวางอินกะเทาตาอันนี้กะเทาตาจวนเมเตนุนินเองโมกะขอยะจุดที่ป่าจวนมาเนี่ยกะทิลตนเตเลจานละมากะมุมังเตจูกังไอตัวชุนจมาจุดที่มุมังเลเจละกะโลมังพันจูมักกะตีอินนังไงนักกะเรโลเลไหมเองโมอมเจียนิโดนเลที่กังไอตัวเราไลจวนกันนัวโลโทเวตาจุดที่รองบอลตูร์เบร์กันนัวโลโทเวตากะจวนไตรวาร์เตชกตูรินมิที่อินละมาจวนกะกัลเวเลตาปุรังลีนะฟันูฮีนุลาเจโซยตักตูปอยมาสวยง่ายโลอันนี้อวังอินจุดที่อบอรัลตาไมจุกันอุยตลังวิเอาไหมเทนดัวทราเลนปุยตูเตปอันในเรนอินเรียกลังวาลปอันตัมเบร์ชุมมาลันฮิอัลโอเมกันลังวาลปอวยขันอาตานินปุลุดเวงเงมาเซมักตักมาอินจันนิบากเรียกโลวินชวนลำเสียมินอรอนอินปุชวกเลตามายะจุดที่กันลังวาลอาหุนมาอารอนอินปุชวกตามายจูกังไอดานันนิโลวิเอาไหมมีปาเวสีโดยเจ็บลุตุเองหมดลาวินเอนี่ค่ะที่ฮาวินกันเดมวิเอาโดนะนี่มาเสละอาทิลตนจูอันนี้โรลทาร์ชัวกอร์ตันชวนรับทักเวบกวางินกระเทียเทียมปุยเท่าไหมอาศัยชาดูวักลวะมาเสโดยเจ็บลุตุมานี่ไงตัวนั้นเล่าไหมไม่ติดจงกันปุตากะชวนอาทิลตนจูอาศัยตาอันนี้ขัดยาอินปุลุดเวตาข้าอาเชียนเตปอนอมเวเน็กลมวางินนวมปอติเวียวไหมมาเสอันหันมุตาจูอามุฮิลเทตัดลัดโลมายะอันเราวางจูนี่ปออินนักเรโลหุ่นดังองผาเดลรัวละมุฮิลงาลไหมทรินซี
chu tia mu hil thei tamia lo mai chu ama nge po chu makain ti khop mai ti chuan in riak dangte mut nge fe nu chuan kong kalama thoma hetatlat maya atira chuan sazu mai ni tura nga in enga vaka ngai du lem lo ma se thom riat chu sazu thom mai ni lo tlata a riat ta ka wangina va ena kong ka pui chung lama an kal vek chu lo in hongin an nula chu kong ka nge mai chu ne lo ding to mai chu ni in ava en lai tak chuna kutin aron hui zo mai le ngala ma se engdang ma athlen ma in rang lina tupanau sen churon rap chuakin anu churon thota lo maya chutia ron thota ka chuna thil mu po chu a riat lo karin alo bo ta dai mai ani ti chuan thovin kongka chu ava endik le tangata alo in kal that thlap tho bok sia magati na hrethiam lo hle ka fapa hian min chunna chen nei ve in midoi japani haulo ti chu ka chiang khop athil mu po hi amit vai na mu sual mai ni ringin tu bula ma soi du lova ni ma sela atu zan an han mun le po chuan zan ma sa aton ang pokatong le in nula bok chuan ron hui le ta zo maya emi truma hi chona hlaw ve deuh ni ngei turani en rengam lovin ain lukhup ngal mak maya kanula ila chuan zan khuwa in thoma nei zui ta bok si nen mut mu po tu mu mal lovin apong sentlai war thak mai ni ome chutiang ani ta ka chuan atu khuwa lo wara chuan lam engemaw siamin aron in puchuak ta mai ani purang lina te chung kwanen hian in chem harna le in mu mo na ran kan nei lem lo na in kanin po em lem lova tul fe a lo phei chuan kan ina an ron chuang kai zen hek lo an fanu boral ta po hi le khazira ombo reng ani awangin ke phei chuan ka chian lo khop maya chutia ka fapa in an mu vele ta zel mai chum makati ang reng hle mai midang hua in larve hau silo chutia ke ni pa fa long ina kan mu tabik mai chu ka ngai te po a thalovin ka ngai tuana te po akal thui hle maya kan chung kwa hian engemaw tak kan tok don em monile ti ta hial ka ngai tu pha rumani ni ma sela ka fapa aron input chu atang chuan eng ma kan tong zui talem lova karni kar thum la ya liam nu phei chuan riat po ka rezui ta me ulo apa ngai ang bokin ram chua po chu ka chun zom le tamaya eng thil dang lam ma ka tong le tari bok hek lovani chutia muang le anun kan man lai chuan ni khat chu ka thian parin tluang ram wak chuan sangala kap hliama khuat lai deuh to awangin atuk zinga chuya tan tin ron hosana zana ron kala chanchin min ron thrilin atuk zinga chui pui turin min ron soma athia farnem dana ahliam na hle ang ti achiang kan chui thui wakin karing lo tunate po hian khoya emo ahliam tur lovin lo thitlo reng to jok po ani mai the ati awangin ka phur viau maya ti chona tuk jing le lunglan ruala chuak thei tura in buat sain kan muta ani atu khuwa lo war chuan le lunglan ruala chuakin karlova asangal kana mun chu kan thlenga athia farnasat em awangin harsalo takina nu chu kan chui thei zela nima sela kan chui zela thui takan chui nu ni atlang san fe nu po chuan kan la muta chuang silo atopa phei chuan mana sangal nu ka chuyang khan nu ma eng ma chui thei lovina top le tatlat maya han chui thei na tur nu ma eng ma kan muta silova bedong le mak ti takin kan hon san taringot mayani hemi zana kamu hian mu mangmak deuh mai kamang le peka kamu manga chuan kaloram chuak le a sangal lian thajet mai hi mu in kalo ka pa chutia ka ve le chuan ron tong chuakin enga tinge min ka aron tia kaka pleinem che mau pu ka ni kha ka tia ka har le ta ani mumang hi chu mak tak po man ngai ani a ni ma sela chutia sangal long mak tak mai voi ni lai kamang tamai le ka fa pathil ton chuan engtine mo tak in kung kaina anei te in kan ding de thuta ma se mumang mai lo chu tak khuk pui ruai mai chu minui te reu kan ti za palang ti hlavin karil ru nuam zan lo po chu kapal jam lui ve tanga tani hemi nu hian voi tam takram chuak le to in eng ma ka tong ngai talem lova ma se mak tak main zan tin deuh tho chhun lama karam wana chu mumanga mangphanin rang lena fanuboral ta kha kalo mutel ve zia mai le ngala an pal jam lui ingial ka tumna in theilo chin na om tatlat mai voi kha chu puramate fu huana sangalan chena sa ti thom ria in ka thian pa
rin tluang anen bok chuan chang turin kan kal le ta a anin alulama chang se ke na mong lama tia inrem siamin kan mun tur ve chu kan pan ta a khuwa athim fel or tia chuan mi hring chaw taka rum thom oi kanu ti chu ka heta tlat maya thlia tho deuh vuk awangin a tira chuan khoilam nge ti ka he thei mai lo kan ngai thla chianga huan lulama rin tluang omna lam chu ni in ka heta tlat mai e khai o rin tluang kha ache sola ni nge yang athang te do na kha asang bok sia tumlawa che swal palina tla niang a ti in ka thang te do atang chuan ka chuka le atanga kan ngai thak le nu po chuan rin tluang omna lam chia ni in ka heta tlat mai thlibeng sual mai nia ka ria tak lo wang chuan huan lu lampanin fu chu kapal chhota buan maya huan lai ta vel ka thlen chuan chaklama tangina ron ri thlave ta buan mai boka enge sa lo jok tiril ru chungin ka mai in ringin ka lo ngai chang ta a chutia in ring ren rona ka lo din lai chuan ama rin tluang ange mai chu ron lang ta hlol mai tlema kanin ka pal lo chawani chuta rin tluang a chuan thril hai mel takin enge omzia ina tua room ri kha ka ria thinga tangin tlapalani ka ringa ron ngai ven che ka lo tumasin aron tia ke chuan room ri te chu iom na lama tanga lo chua ka ni alom chu wanga ron ngai ven che tuma lo chawalom ka ni ka lo ti ve bok angai na kan threlovin kan bangbo dun hle ani chutia angai na threlova kan ngoi dun lai chuan kan sir lama tangin room thom bok chu alo ri le ta a rin tluang a chuan midang che swalan omzo ka niang ti te iwa chian te ang hatia ma se zan lama kamumang le ka thil ton to te atanga chuidonin thil dang wakani thei karing talo top mai ngoi te thian pa engdang nilovin ha huk fatra mai le kaniang ha huk hian mia chiat thero le ngala hoila thama in karing naktu zana kan chang le jok don nia hetianga chuan sanghal po an lo chuak lo to pang katia ka soi zo man or tia chuan lo mong lam ruama tang chuan ngal rual hok dot thoma ron ria chule tin kan silai chu kan le ko dun ngal ma se chu ngal rual hok dot thom kara chuan pachang ni ri war thoma tel tatlat mai chuta kan bulvela fukung chu ache duala engemo hian min tlan pel thlafua ni in ka ria chuta rin tluanga thin chuan tuar talova ani pachang thin thok lo chuak chuan eng ma ngai tualovin chunglama silai chu aka puak thuaya local role engmi po nila idu chu imubik haulowang tia ming chalin ain rosata kuk mai asilaya ka puar rual deuh tho chuan ngal rual tlan che thom ti hai rual lovina ringal ta dur maya ke chuan khayo inot dar ta vek mai zanina chuan an lo chuak to lo to pang I ho mai te ang katia ani chuan sangal po vani neksu zanin chu engene mohmin ti boya chakria vani hi enge ni ve pachang pani thin thok hi an ngamani chuan ron ton dai chu han tum sela adi cheu maya hemezana tang hian thian parin tluanga lo huai sen zia chu ka riat pha ta ani ka huai sen ve hle emoka intia ma se ka om chu nuam chi lovin ka tha khur deuh dik taka soi phei chuan ke ai no pangle ka kai ruai thin nani zoka tluklo ka ti ina ruk tak chuan tlom thla ka ti hle ti chuan kan hlo tling don chunga ka riat lo wangin ho chu ka rot luita a au pa jok thuna na chu zom lo thei bi khek lo kan ho dun ta ani kan kaltran chia tia chuan boruak danglam tak hian min ron uap muk ni mai hian ka ria kalkonga kan kalai te chuan min zui tu om tlatin ka rebok kong sir nim pik china tanga kal ve zel le achang phei chuan kan malama kal ni te in ka ria lo wanga min ngayang ti hlavin eng ma ka soi du lem lo voi khat phei chu ka bul se ta lokalin ka hong amin tho khumlum huam maya ma se ka ngai poimo lo lui ve tlat rin tluanga po chuan eng ma soi chuak bik hau lo na in ka riat ang chu alo reve ni ngei turani voi khat phei chu ding mewa asilai le kangin kong sir nim pik lam chu atin kwala ma se met puak lova thale in nin om hlom hol mange ati huta ti chuan kar lova in kan thleng ta ani hemizana kamu hian mumang mak deuh mai kanei le a kamu manga chuan frang lina fanuboral ta kha kalo mule a
mania kalau thut mai lain kabula aron kala thil poimo deuh hril du che kaneya zanin po khan thril che katuma ma se thian ine wangin kati thaita jok chewani kha alo tia ke chuan zanina kan thom thriat kha nangma animo ithidai to ani lom ni katia ani chuan thito e kathi chandik taki hril che ka duwa ka hril huna che chuan ka chol ha dam ve thei to ang min zuila ka hril vek don chenia atia ti chuan zui tumin ka thowa ma se ka thang har le ta hlol mai thale huai ti vel hi tun ma a ka thil oi ngai lo ber te jinga mi ani thina ma se ngai tha palzam mai chi ni in ka heta haulo athi dana khan thil dik lo thubo enge mo a omanga chu thuruk chu min thrila du tak em moni don chu le ti in ka ngai tu ta ma se pachang zamo thankin je toina mumang mai han thu tak bol vak mai chu tloma kala ve de boxi eng po ni se khoya ma la soi lovila rem chang ma sabera mani chobin laram chuakil athang chuta chuan hriat le tuna mual ka nei mai the sin ti in ril ru ka siam ta ka be sei phak ba karangin hunrem chang choron in her chuak ma kar em poliam ma in zan khat chu ru asuna sakhop maya thlin ena beya kholai han wa chua chi rual lovina sur tluk mai hemizan hian thom mak tak mai akhono tin kan ria makti ina ngaina kan thelo hlom hle ani kero chuan kan nula inu ma ani ngei ka ring thung lautina po tin lovin engemaw chelri tu om tak ani nge yang he thili kan ti fel ma chu min trin san lokinarin om lo tlat chu wangin arang lamati dan ngai tu angai ani katiru rau maya hemizana thil thleng hian khomi puite abara khaina sa hle a zan khuwa in kho chung zona thlarum ri kan ria atuka khodung tluanin sangal nu ni chia lo alet ni la ya lian turi achiar dup mai bok chuba ka ar chera loi arte chu an thinwal bok in tin bang ti deuh thowa thi sen ain the per noi veka no pang phei chon an hlau hlom khop mai atam jok chuan mi hring chim om tak tu te emothil tia pu thluk an han tum ngot na a pu thluk ngot theilo na tur chan tam taka om ve tlat mai si mi hring kut nu ni tur chuan sanghal nu ang deuh niak lian pui chiar dup mai te le kho chunga thla room jan khuwa mai te khana ti boi thlak ta tlat mai ani tun tu ma hi chuan ke thla le huai ti vel ring lo na saber thin khan ka ring mai ni lovin a hriatin ka hriati ila ka ti swal tampui lovang a chan chu ru han deuh laya junjunga ka va pon chua khan kan nu lai kha ka va muta tlat mai ani ma se nu pui fanau te an thlabar hlavin eng ma ka soi chuak du hau lo thung hemi tuk hian khuwa anuam vak lova ala pik ba ka azan lama thil thleng khan chua wa vel min ti chak hlom lovaniang tu ma fe tum om mel puan om lo ke ro chuan hun rem chang taknia ka hriata wangin ka len tet ka thui tha sau sawa ke ma chok ram chua ka om tura ka ngaya ma se ka lo ti swal devani chu chuan thil tam takati kholo po ti ila dot mu hlum ngot jong kan soi bik hau lawang chutia len denga ka kalta chu khodai maya tangin rin tluang anen jana kan sanghal chang holam min uap muktu boruak angkhan min don uap leta kasir vela te chuan kalve om tlatin ka ria ma se mak tak main kan nula ini tura ka ngai tlata wangin hlauna le tina reng ka nei mi alova adu hun aron in larin adu churon soi mai ro se katirirum mai ani ma se chutia thui bo ka kalma chuan tai se na mi pa ngai phazan lo deuh kan bol zan vel mai thin hi kong sira in thiarin alo thurun maya enge ti don kan zota tuin malo tum ve bok chuni in katum ve thu te kan soi chuan in thurwalin kan kaldun ta ma se chutia tai sen ane na kan kalduna tang chuan amma amin uap muktu bo ruak le kasira kal ve zel nia ka hriat kha are ta dai thung tum thumun tanana na chu in thurwal lo theini ta hek lo le kan hlotling dun viau na in ka kal chan ber chu eng ma ka tong talem lova ale alingin kalung te po anur lek mai he kan nula hian midang hriat ve chi lo thuruk soidu ane nge ani yang ti chu ka ring heta tel mai thung ani hemizan hian mumanga kamang chunjom le ngal zat buka kamumanga chuan voina khan midang anom ve awanga ain thiar filim tak thumin thrila thildanga soima in ka har le ta ani
mani lo maa inti chal ngen ve te reng nen mumang mai buai pui le ngai tua zui lo thei lo wa chu tia kan omta chu karil ru in tloma la in tlompo ka ngai tak zet ma se enga ma han ngai lo ngot donila ngai tha ngot thei ni in ka hre si lo ma se ril ru ti pau khau luin mumang mai lom ka mu le point enga ma ka ngai to lowang ti in kain pen ruwa chu ta tang chuan ka mu ngai ta mi lo mai he hian kan mumang te hi kan ngai to na hian thui takalo ruai ve the ni ti ati chiang hle ome hemi nu hi chuan ma ni ram chua ka nei ta me lova ma se mak deuh mai in nu nau ti ral ti thei thom mak tak ta kan hre ta fo thung chu bo ruak chuan kan khuwa chu thakhat don min chen chilin min tiral khelna sa hle maya enge mo chen chu zana tlangwal horal vengin anin tleiwar chok zak hialani chumi nu rei vak lova chuan thom po chu are ve tamai boka thom are atanga rei lo te a kan khuwa chu chanchin thar dang lam takin min ron deng ta chu thu chu pusang lena fanu kha aomna paina pong suala police lamin ring hlelin an do pa ain puang tuna chuan tan ina an khung to ti thuani makkan ti hle maya chutiang thu kan han thria chu athi dana ngai dan chi rang zel din thu bolin kan jam na sahlom khop mai then katin pong sualani awanga aril ru hre om lutuk muthil na dam doi mangin ain ti hlumania ngan ti a then khatero chuan chutiang chuni se hriat om tak ti nan hial thung chuti lain then khat le chuan an thup tlat te chuan eng tin nge an hriat ngotang ti in tanan lo kho bok chutiang chuan ngai dan chi ran pom na tak taka leng nuaya ma se thi dan dik takero chu kan threlo hlen ta ani khatia police lamin chuya an man chuatak nu a thomare ve ta mak mai khan ka ngai tuana article thui hle bok ama pong sual tu pa khana phu tok remna amu thei nge na turin thuruk in thup chu puana du anga chu wangin khatiang thom kha a chua mai ni na lang an chui chuata ka chona tharau po alung oi ta in are ve ta ni berin karing bok chui chuala ni lo selang chuan thom po ala nei reng lowang ti chu soi thei ani bik mi alovani he thuwa hian thu in chu nein atak takani le ni lo chung changa in nialila do thu phua chop mai ni e ti in ka tang huai ngot ta ve ang atop ta